nidanga voi thum vel kal kan langai tur thu ka hril chuan aloin pe reng tur thu chuan min changa keipo chu ti tha intiril ru deuh chuan ka ho ve ta ngala way of life bung som palina ziek tu lal hruai tluanga the election college kala lo chu san to chuan kan lamit thla thein kan la hrengei hlomang zirlai kan ni lai na chuan college student kan ni lai hi kan hun ton nuam lai ber pol ani nge yang le school uniform atanga du thom no kan ha thei chi mai chu kan lo dang lam hlom thin te kan thom no hak du zong le hak du dan atang hian kan ril ru su khlek le put mang tur om ang kan lo lein hriat pui ton ngai mi si lo te chu lang chuak ngal uar thei chu ni tak ber hi kanin chei du dan le kanin noi pot du dan atang te po hian engemaw chen chu kan ni na dik tak kan zia tam tak chu lang chuak ngal ni berin ka hria college su tu te tan mai po chuan kong engemaw taka hlim namin petu le nat namin petu ani chuti rual chuan hun poimo takani tel bok then khat mol zual deuh te tan chuan re theina bulin tran hun ani a aril ru nei deuh tan chuan lo thlin na kailon poimo takani thung ma ni zo lam tur kong thlan hun lai ani a palzam mai chi ani lo in chirin tlai lu ta nei nga ye aril ru nei deuh le thuak thol deuh poina kan hun man da ne ro chu dang lam lu tuk lo mai thei hlim le nuam taka hun man tum vek kan ni hlomin ka hria tu te mo seidan takin kong sang in kan enjoy tlang ani tak ber chu mei chelam lo enjoy fal deuh te chun dula pur vata mi palam lo enjoy fal deuh hola an choi tui wang ni mi loin an biang lo pura an monga thepin an nar sen trok thlar to mai thin tlailama la andar thumarik deuh dek to chuan an phi cheng nga zel bok thri thar sti wang vek college chin to hi chuan thil chi sang activity engemaw hi tam to in neu po kan nga thin hle mai abik takin heng MZU sports ti te MZP MSU thil ti chi sang ho le eng thil emo function neu chief guest nei kher ngai ang chi te pon ni nok to hlom thin heng huna hian a phur in lo tong pong boi pui ve ngot thin thu om si lo le chuba ka thil ti chi tak po vani lo chuan college thil chi sang eng kim mai boi pui tu an ni ringot ha pon ha fal thei thin hle chung te wang po chu ni ma na ngai nat pon lo in an lang sar lo thei thin lo ani tuna chuan SU election polo nai vele hret to boka seat chu tum din tum ho te chuan kan hming chu kan pelu sap to mai bok chung ho zinga pakhat chu kei hi kani ve ngei dona enge mo kan an don ni ka thian te ho then khat le ka classmate te ho min nor na wang chau tak ka hming po chu thelut ve ta sham kha kani kein ka du le ka chak wang phei chu ni ran lo mi ti dan ang ka hming ka pek ve tak sia chuan vice president post chu ka chu ve don ti na ni ber chu chutia kan han in barlu ming chiat laklo ve tak roi sia chuan holam takle ti mai chu ka du bi khau lo maya ti ve tak ve ka chuan thei patop tak meu tran kho chu ka du dan poni mi ma in lanin min lo mu in min lo hre laklo to sianga lo tling le ta si lo ngat pheile chu nar lian du ngotang karing ma se tun ma zongin mi te po an lo tling zo lo ve thin to tho boka an sak lem lovin ka hria ka hre sur poni mai thei bok college kallai tanga bul tran chho SU leader nia MZP in mang chho chun zom chho zel boka lo tlin na changta hi kan MLA ti zinga hian engemaw zatan omani politician ni du le tumtan chuan bul tran na du om le thatak mai ani bok ma ni lo in zirlok na le lo in pu cha na ma sa du om tak mai ani politics lam heti han thlir deuh ta ka hi chuan rule o te po hi na du khop mai kan ram hruai tu te hi Mizoram state kan ni tir lai mi te tho khan lani hlom peka an laka chuan be sei chu chaw rawin sang lo thin khop mai thalai veng va deuh le viak thazok thil kal phung man chak le hrathiam tin a hun lai ang mil zela in siam rem thei ngai dan le pom dan bik nget lut nei lova
atu lang le mamo na ang zel malak na chang hria le thiam ram hruai tu pa ngai de ulek nei ve te po chak ta thin khop mai thenom state ten min tlan san dor chu ni tak ber hi tuna kan hron mek kan politician te hola hi duai chuan an outdate ma to ni adik chuan chua chapa an ma ni hola hian thlai te du zong le hoi zong hria le man thiam hin in ti ve em le nga zui ke zong ka kum te lo tam ta tuna chuan mi thiam tak te pon lo chuak tam ta bok nen ram hruai lam hi chu kumala no pang deuh le chachak deuh zok te kan kian to nge tu te mala hian tian tum der si lo ka thok trek thei chung le ka tar thi ma chu kani don hian ti tlate mani zok ha thlak hlom hiana tun lai thang thar te hi kan chang kang to a chu chau ni tamai lo chuan kan mu mang lama te po Ferrari car te Mercedes 5G technology ti ang reng kan mu to thina ni nima sela heng kan politician putar hron mek ho thalai du le hoilam hria in ti ve em hotela hian rap chung thing khon wa chap mangkhong ti ang reng mai anin mu mang lama pon mu zan tin thin ni development chu khoi lama ka ha se hi ni ringot mai campaign lampo phalani nu chuan tu te mai po chuan SU in than chu kan ngai tu in kan ngai event thar zual ngal vekani bere kolisa ngat phei chuan kan soi tam le ti na sat ber po chu ni chho tan ngal mai ma ni tran zong te tan chuan thanem kan ngai tlang thin ngang hlom te ka thian te pani po chu ka som na wang ni mi lo chuan campaign secretary a an ma ni an ronin tat lut ngal fata chiang sa anin ngai po ni mai thei katan an van tangkai thin tak mo class tin maya chuan za po don thei talo chuan lut kual vekin kaming le ka post chu tur te chu bang loin kan soi thina chumi rualin an vote lu tak chumin peturin kan ngen pa nga zel bok katlin hlau chuan ti in eng mo kan han in tiam le thin thul ka hriat mi lo chuan ka thian te pani le ka line up te chuan flyer siamin an lo sem boka an tang hlom ngei mai kan thalak tilangin abula kan din na tur po san ziak lang ngal sel bokani ahun lai te ni boka tuma reng chu biak chiat chi ani lo kan ngai nat vak lo te po chu biak lui sham an ngai veka mel cheve fe te po chu nel om theiang berin nui sang a biak an lo tul tabok FB lama la eng group hote te mo chuan mi lo et thin thul han chu san ngal mai la chu thil ti chi la vanisu indu min tia hlom boxi an fiam thu nui za thlak lo em ate chuan ur takalo nui saklo ngai ta chubak an thalak chete te min lo tek tela chulo comment sak ve renga ngai bok nen in thada zeu po thiang lo tlach te teile nun pui po chun phak to ka chuan an lo tang dun ve thin vio chu tiang bokin ma pui le kimi po an bang bik heklo an thian dang te bula chuan an thiam anga min lo fak ve luam thinin min lo vote tur chuan an lo ngen ve ngei boka te teila lady alo ni to thin na la ya mi hriat alo hloa ama chelo re bok nen chutakara komanu min alo fel em sel boxi ka phut mi lo na chungin ka ta na tho hlok rem khop mai nun pui ngei po chu bang bik lo apa politician ni in MLA hlun na lo ni boka hretua mual chung ang reng phian le ngal ani po kata na poimo tak zete kolisa hian ma pui nen kanin ngai zon thui ka thian te ti lo chu hrian om mang lo hlawa chu tak chu ka du dan po ni reng bokani abikin tunang hun in thlandona ngat phei hi chuan mei chia hi an mak ka ti thin khop maya min lo star wang ni mi si lo hian ngai zong nei chun en dana dang ngal tlat zel bial nu ka nei ti hria sel chu mei chelam vot tam tak ka chan pha thei don ani kei kher ni lovin midang po bial nu nei lai chun vot ta thadu ngai lo reng chu wang chuan bial nu lam chu soi lo mei chebula hrim po min mutam lo se du thu samani tran kan latlang bokani ma na le ko ponen te po chun theina china chuan mala ve zelin an ha ve thin hle ma se ka duai chuan mi hring mi malin min beina de ushatin ka hria
katling ani chuan college in har sat nan to ngei dan tur ten soya shuai tu tha ni katlin don lo dan tur te po chu ur deuh dewa soin mei chia bak engma tak tak ka ngai sak lo ni hialang ten min chua thina ni chumole mai hlom chuana mei chelom min ti viau thin na chungin tu mei chia nge kalom ti la chu ming pakhat te po sei tur an hrele top si lo mei chia in keima zok himin lo mani reng sia abuai thak thina ni e campaign lai ania in be tur chuni na meu mai chuti rualin dot ngil ngan taka soya hetiang em amin han be hi chu engwa nge ti la ka hriat bik si lo an la tur khopang ming than puya ka line up zinga mi social and culture post su tur phei chon tangfal mai khopa tuna ke hi thisen kan survey me kania khovela hian rei ko to don lo chuwang chuan kalu suang tu le du thu sam thin zinga pakhat himin ti hlotlin sakram turin ka nge na cheu I vot lu tak khamin hlana hele hring nun dam hun toite kalani ve sham like a dream min ti hlotlin pui turin ka som tak meu chewani ti in oi om lu tuk le dik mel fe mai hian han soi dap thin mai chu mi che then khat le tuai deuh ho phei chun mit tuai lo parol kuang man thin ani rei tak dam to lo tur ti hriat ngoi chun lo khongai thei thin khop mai kei po chuan ka khap du tabik lem lo vota mu tam le ka tan po hlok na ni ve tho si akan sarpha tak palang tiro aruk tak chuan ka lo pui ru thin hle rin moya ka line up tho magazine editor po sa chu po hi theu neu lo khop mai banner lian tak maya chuan tun ma kan college annual magazine po lo ni to te chu kum nen ziak langena bel chuaya a thian te ho chu po phartirin heng ho hi kum enga muzat kalta tanga kan annual magazine an ni hi han en chiangula kumtin mai hian angai pet vek mai ani ti in mutheyang akalaran thla kol ve shat ti lo chu dang lam nan nei te chiam lo in mi du sakna le rin na hlo chuaka in vot lu tak mai min pe a min thlang tling ani ngat chuan leilung siam tira ta in la mu ngai lo tuilet nuwa avoi khatna turatan in be sei ai tha annual magazine kan nei ngei don ani magazine thatak nei nge in du a thalo lambok nei non le thutluk na siam turin ni e anti dap mai thin chu a thlamun thak thin khope hetiama ni boi kan boi nak mek lai hian Mizoram MLA thana pianga thil thleng thin pakhat thleng ve hlolani chu kan class ami thaki ma chuan hrilok na dongin in larna mu thu puang tatlat mai ani rol ringa a phung lungin mi hria ta hlo na samai sia ain larna mu po chuan karlawa college su deng chuak ngal vek ani ber ama thaki ma soi mangena in larna mu chuan keini zirlai zong himang ang em le hlau hlop hian mun pakhata kan lo om khoma kan bul nai vela te chuan kan mu thei si lo min ti na thei si thil rap thak tak chuan min lo hual thup bok nen chuti hlau thabara kan om mek lai chuan vana chhum cha tak mai chu thok le khata alo veng ngal duakin muwan lai lian tak mai hiron thok chuak ngalin chu muwan lai chuan ring tak mai hian lau suula ka thu ngai tharo in mang an na le hlau na ta hruai chuak tur cheu hian hruai tu ro pui tak lalpa hriak thi chu lo chuak done dik taka thil ti thin mi hring huai sen taka hruai tu tur cheu le chan chuak tu tur cheu lalpa bel ruat nazarit mi ngei chu lo hnai ta hlau na le mang an na chuan kian san cheu ro se ti hian aron awa chu mu van lai na soi zo rual chi chuan chhum kar atang hian eng ro pui tak le moi tak chu lo chuak ve ngalin mari na hi thom no var ve kha hian lo lang ta anunga chuan vantir ko pani hian an ron zui boka lom em hian kan lo awani ti in hetiang hian in lar na chu lo mu ani ome a ro pui te katan chuan lo oi sak lo le lo sui sel sak chi ni ngal ta lo chuan anu dai ka hriat le danin mangayan cheng zanga hlo in thaki makha in lar na chu lo mu tir ani ome ka hriat mi lovin ka thian pa tak hi chu thane malo ngai hle mai thei top tak meu chu in kan tang tlang bok aniang ka thian te pani po
kuwa e ngai mi lo chuan ni tin mai kuwa cheng zaman vel hin ron pai zia pakhat ma e lo in a zo vek zel tho a chan chu kan campaign min zui kualna chuan mi chi hrang hrang an om thina chung ho the vel tan chuan an lo pai thina ni secret la zulem lo in kan nei reng bok ni tin mai chuan kuwa zaman ka semani ber mai chu then khat lai lama han so sak zeu chang po om bok thin an lo bi sei ve deuh bok thin nen enge poi chuang le politics khan ni mio lom le katlin theina tur ni phot te chuan a trul chu kan ti zel mai talong ka thian te pani bok chu tai te sen ang mai khan an han tlom ngai dun hi ka ti thin khopa mei se then khat class bang an ho na tur veng hla deuh si te chu phut let nei mi alo le tlom ngai thar thut wang liu liu chuan ni tin mai an thla kual deuh thlap zel ani kha election zo chuan an thla pe to chuang om der si lo ka bike tak po chu ka chang lo Victor hian kol deuh chotin nula phur hnem man nangiang mai nun pui hian alo hre thiam thei hlau zo ka ni lo se chuin hau hrep na tham loi ani phur kual thin ni zan lama po chuan ma pui te na kaleng thaman meu thin lo chu ni e ani tak po chuan min hre thiam thei thin hle tun ma zonga kalo biak that ngai lo le hriat mu mal lo ho te po chu house to house campaign nein an chen nei na kan han leng lu ta an lo lom thiam ve thin khop mai ke ni la kanin ti polai thei phian thin sia mi in po chu kan hriat tam pha na ro e ni tin main ma pui po chuan good lucky sidu tho fashion mai hian min pe zia thina keila englai mai polo thalel ve em reng kalo ni ve boxi nen mi te mu line fo ngot thuom hek lo le library bathroom chu kan pani tan chuan a hluhlia hli in golden spot ani ringot mai tu te mai po chuan politics khel dan style hrang kan nei fir fer hlom beka a khoi hinge thaberang khoi hinge rin ngam tur ber tu ber hinge khel thiam ta ber ti ang reng chu chan thei polani rova result pon huna a hriat mai aniang chu campaign hun bituk po chu to panita tuna chuan debate nei hun alo in her chuak don ta e debate hantia ani na taka chuan kan policy tlang zarna le hanin fakwal vel na hunani ma jok keipo chu kain pu cha na save khop mai in lama chuan kaloin zirve na sange ye dar thalang ma chuan bur eng amate churem khom dalin mipui angangain thu chu kan soi chin vel thina zam om du ve tak chu ni lungte le bur ruak ma po ka soi hlei thei lo chu ni si atakrama eng tin tak ni ang mo a huna lo thleng ta chonua chuan zirlai zong chu kan thu soi policy tlang zar ngai thaturin golden hall a chuan kan om ta thup mai le debating secretary atanga tranin vice president chu hnung lama kan ni atop bera soi tur kan nge min han ko chuak tran ta phaka aron soi tu piang chuan an soi tha em vek zel mai hian a hriat thoma tha in kut beng ri po aring dur thin hle bok mangai te ko shan style ang dewin an thu soi ngai thak te po chu ngai nom hlomina in chhir om lo tak zetani ka huna lo thlenga platform ma chuan ka ding ve tara ne atul wang ni lovin kan khu deuh kher ma sa a mi puilam hoi kol pa chuan ma pui po chu ka mutel ve min lo siai zoni chu ka va han du tak em ka bial nu hi chu o ka konfi pha sotin ka ria synod revival speaker o ang thei ber turin kan tronga vo indian ma thu soi thei tura hrisel na le chakna min petu pathian chunga lom thu ka han soi ma sate te a in thlan hi poimo in nam nul mai lo turani ti te po chu ka han phu chuak le hram boka ka thu soi tur cho point te in ka then rang sa thlap vek ka soi zau pa nga zel boka hetiang hian in vote lu tak min pe a min thlangtling ani chuan pakhat na silpolin original ka semang pani na NLUP la dong lo ten kar khat chungin in dong vekang pathum na campus chunga free wifi ka da bokang palina fine chi rang ka ti niam vekang pangana bial nu nei lo tan in bial nu tur ka sem bokang
parukna kung fu school ka dinanga instructor turin Shaolin Temple monk ka cha chuak bokang pasari na magic zirdu tan po ma kalak pui bokang heng ho ni lo po hi soidang chukala nei trau thova ma se tuna tan ri chuan ka soilang vek ri lo phot mayang thu ka soilai chuan kut beng ri chu tham ham thin le mai ka thil ti mi lo tur le eng ti kong ma ka ti thei mi lo tur ka soitel ta trau mai ni ber chu ma se apoina om reng reng lo ka politics game khel dan style ni in tum nei ranin chan le wang tha tak ne soipo ka ni hei hi chan ber chu ni ke ka politics khel ve dan chu hetia zirlai zong zong deuh thaw mun khata kan han om khom chu lo rem chang kher em bokani mi te chuan tunge kani min re chiang se ka duwa ka chunga chuan an mit fu thup se midang zong zong kara po min re sangnal bik tura ka du wangani thoi om lo pui pui ka soi wang khan min en bikin min chi ka min chin chi ru kiau don ti ka re chiang em sa bok an ngai ven hlo ni chu ka tumber ni in apoi mo lutuk tlats engkong lampo ni ro se in vor lar le mi hriat ni apoi mo uchuak ve emani in than ni po chu lo in her chuak ta vot thak thei hun chu jing dar so ma tanga chon dar ni ani vot chhir ngal tur ni awangin dar ni thleng chau vot thak the ni pha ka thian te pani po chuan ka rot na le ka du dan angin thilan tia ka ring tok dun bok khiang koi ipte hiron ak chuak ve ve in achunga royal stack kur bottle le beer panga vel ve ve chon pani in aron aktel bok katan chuan an thil ti chun tlin dun ngang mai ne sofia fia takan ni farsier lo lu thar ho zinga chuan mi paenga muzat mai tle mala zak zum rual kolei sa ngei po chuan lain thlung de ubok si tam takhi kan trin le abul vela chuan an thukhom ve lai lai thin boka chung ho bula chuan an ni ka thian te pani ngei mai chukal kualin ti tlang nel tum tak chuan an han bekul hlut masalom te te a chumi rual chi chuan an khiang koi ip te an thil a chui tom le chil ti pu tok vel hian an han mu tirin an han khilai zeu ngei boka chumi pa chuan min thlang tling ani ngat chuan tlaya kan sobel chiang khopang whisky ngat ani don nia in tha chiang mo an ti tel ngal ngei bok hetianga chevel tur hian keima ngein rotna siamin kati tirani thalai hok lak rual te te ti taka omzia po nein atla tha khopina hriate antan chuan keimin vote bak chu thil ti chak dangan nei tameu lo a then chuan min vote wat watan chak thu te po chun soi ve lai lai bok mi chelam po chu biar ne na min mai thei enga moza chun lo om ve tho bok nen thil kal chho vel dan chu fu phiane hetianga midang te zu in chak na in ve chin chak na churem chang man saka vot lo hui khom chiam mai chu moi loin thil nal takani ber lo ti chu ka chiang khop mai ma se ka opponent khan dot ngel ngan chiang lu tukamin be tak chiam awang khan chunga kalom lu tuk bik chi alova chu ba ka khatiang kher kherain attack kha chulung oi thak lo em bokani chu wang chuan kei point ka ti tur ka ti ni ve mai dot soi kher lo se chu zu power hi kamang bi khau lawang le a dot soi mana za thla khopa chiangin mol pho thei ang berat ne ka du wang he tianga ka thian te po chet lak tir tamai hi kani kanin be ta sa sa kadem ombik lo chuan ka in ria nge ni na vei ka chala chilaron nom masa dok dok velani kha aso khok chu dong ve to mai ro se vot chu chiara han ni ta a kan lo be sei le rin lockdown ang ngein thil po chu thleng chho tran nga zat debate secretary atanga tan chho zelin anung bera vice president chuan puang don ani ka line up kalam trang te chu chiang tak mai hian an tling chho zela kan borok po chu sangin thom po chu ring dum dum to hle ming than puile rin omate pon campaign ur sun thei boka an tling dun chiang hle soisel na tur pakhat ma omlo kei po chu puana hun don ta vice president thanna bi ka hian zirlai te vote la za chu zakwa somli parukani chutatang chuan kein vote zariat somsari pakua ka mu vote hi pathum omin
ka opponent chuan vote somruk pali lai mai chu a muloi thung ani kha ni mai in larna ne na bei kan ni boka ka tuma chuan ka hlo thling chiang te abial nu ngei poi na vote lo max keima min vote dai ka thian te hola churing lutuk mai hian zoram hi kan ramani ti inan lo zai rual vel thul le lamin kan ramani ve tho an lo ti bok kan opponent te om na lama chuan kal phei ngal vatin nang ni zong in ti lom om thin mange min tha thiamin min hla thlem thei hlawa kan lom lutuke ti pa chuan ka kut ka han pe ngala ngoi rangin min chi bai ve mai bok a mele ro chu uang lo ngang mai thung idot soi chou chuani kha han ti fak mai chu ka chak ma se chu em zong aza na khuwa ka ti sei sak lutuk don vice president har kani na angin thu soina hun ka nei ngala voina min vote tu te zong chunga lom thu ka soye ti chuan bulkan trana tuna kan din mun ai sang le zuala kan college si kan choi sang zual don ani min ringama min thlang tling tu zong te in zawai chunga lom thu ka soi tak mewe let's make our college great again ti in ka tlipta campaign lai ka lo in tiam to angei mai chuan chu tia kan tling tlata chuan kan secretary thar te tan le ka thian te zong in thlan min boi pui tu te tan ngei mai tlailama zanri cho chu kan so ta nge ani kha college country na ui sangat le ngalin mole ma pui po in min lom pui thiam ve khopin ka hria a ho ka phal tlat lo wangin choi khom na chuan kim kimile nun pui te nen chuan an om ve ta renga te ro nuama ti chi alo aniang a ho ta khania ngai ven zui man kanom lo thaki man nuam ti lutuk phur le lom fal bik lutuk chuan lom thu soi trong trai na ne du le ta tlat alo mole dil takte hian min dil tangat ngat mai ani chu ani la chulo in nem deuh to in alo kai thana sa to box si nen chua chapa min trong trai na nei an du lai kar alo phal sak lo ringot la chu dikin ka tha thei meu si lo a hril lok na don in lar na manga mu kha lo thleng dik ang loi box si nen sap trong le trong hriat lo pakhat ma tel lovin minute thum ai rei lo bok tur trong trai chu kanin phal sak tak nge kha a phu ve in ka hria